Athuruk kha ziak tu nupui fan ai nupui tiamin ko tu chu tunge ni o tia ka hoi kol lai chuan ka omna kong pui chak in chhong chung tuk vera tang chuan min ko alo ni a min ron hui pa in local lok te lokin reilo te aron tia chu tia min mamo ve na chu stepa chuan ka chho ta nga la an in chu kong pui atanga alan sar ang a in kalkol fe lo nga ya in lian fe kara lutin kalut ve ta lol maya min au tu chu high school kan kalaya kan classmate ma se ka kom ngai zen lo thovenga ti a kan ko mai thina lo ni a ma se amit menga chuan tun ma ang hau to lo thoveng le lim em thin kha angoa in ril ruha na tak anei ti phat rual ani lo huni nei lo chuan ni danga ka chunga thil thleng hi ka hril zawkang chenu pui ati a akun nga ya ka khongai tluk zetin hriat ka chak na chuan min buk rit bok aniang soiro ka leng kual mai alom ka tia aron dak chuka ti hian a soi tran ta a ram huai la thlashang ti vel hi i ring ve ngaiam eng tik lai ma khan ka ringin ka oi ngai lo school kan kal ho lai tang khan fiam thu nan ba ka mang ngai lo ka thian te le hmeichhia te doi deuh ten an soi piang hian ka oi lo lutuk hi fiam thu a le ti thai nan ka mang fo thin dik tak chuan la tong ve ngai hek lowi setanik ron lar thut khai hriatero ta po khan ka nui hi an ti za em maya doi thiam setana tran puina ka hlau lo lutuk hi min ron doi ve se hi kan ti khopa khang hun lai ke ma khan ram huai an na chuak sek maya ko oi lo an ti der mai ani zan khat chu ka rui ve deuh hleka enge ka ti tumpo ka chiang lo thlan mual hi ka thleng hlol maya thlan mual kil lama chuan mihring thawm ni awm tak hi ka hria a ka vapan pheya amak lutuk tlei rol te kumsom paruk vel mel chelo tak vek min ngai sak mi lo hian an ma ni theuh hian an lo phun mial hloma an ban te an lo zai thi in ka hria ka rui deuh boka ka du ve ania ka zuk ti ta in ka hria min song bol miala ka kut chu a thip deuh zoka enge an cham hi ka hrari ruai chawani ka har zokin ka hria khu a var to a thlan muala ka lo mu reng maya ka ho chu ni dang ang ka ni ta hau lo enge mo hi an min mol riau maya zana chuan mak deuh main a hma zana tlei rol ho ming le an omna ka hreta tlat mai ma se mi pa ka nia ka rui mai engma hlau ka nei lo ti in ka in hnema ka ruma chuan mu turin ka lut nga la ma sen lo om tlat ka thian tlei rol ho chu mit meng phi chia in min lo huya ta zet chuan ka thawa aman ve tlat nge ni ka pan ve ta top maya ka hnai lutuk ngam lowa enge an ti zel don ka lo thlir ringot mai ani an zawai chuan an ding tlar thapa thu an chama voile khata tuk ver kan kal vek to chu ron sutlangin thom hnaduma in thuam hi aron lut hlol maya a hmel chiat ka rin te reng nen a puan khu an dum a hlip chi chu mi pa hmel thazet mai hi alo nitlat mai nia mole a kut aron phara ka in ti huaina zong som khomin a kut chu ka vuana mak lutuk a vot hian a vot vek mole enge an ti tur chu ka en ta reng ringot ani tlei rol ho nen chuan amal te in section hmangta ani chu a chaw ve thei lo aniang an vai mai chuan a man pui vek maya kalo mai mi ching top reitok nuah chuan an zo fel aniang an tho ta sap a keipo aruk thei ang ber in saseng ka tum nga la ka pen don che ti chuan ka hma hian chu pa chu aron dinga mel thavia we ti lo chu amit meng dum kul chiang zetamin en meu chuan ka rap riawa thiana he thu hi isei chu vai chuan arap thlak thei ang berati hlum iniang nangma en thatu tur hi ka nga lutuk nang ngei po hi setana hnena thisen meu in tho inia i tan chuwa ngai na om to lo ati tamaya amak ka ti kher mai sap le hnam dang te thon thu le tak a thil thleng chu kalo hreve to thin mizowa ngat hi chuan setana tir ko te han ko chu thei hi chu kalo la ring chin lo
do ta niang ti tein ka ring hlel rum thin ma se ka chung rila hian ka hlau tlat pathian thulam ka ngai tu vele an ron in lar ngal zel boxi zan khat pe chu ka mu hi ka zuna chuak tlat maya ka ril ru in thil thalo reng ka hlau lowang pathian in a hne avek ka ti ril ruk mol lain kan toilet dar thalanga chuan keima nilo dum veka in thuam hian rum zetamin melpa hian ka thu soi kha hrengreng ro zoite hian a ron tile tatlat mai ram huai an om lo ka lo ti thin te kha ka hmutlata min thunun si ka bula ron tol hnai pa in pastor hnena min hruaila ipa po ko hran upa te ro ti lo chuan heng ram huai le atir ko te laka hian ka him don lo i bula ka soi si a atia man mo takin ka hruai chuak ngala pastor hnena ka hruai ngala alo tong trai pui ngala ma se hlo nein ala khat thawani zana chuan kan ina riak ve mai turin ka soma ka u te khum bul ola chuan amu ve a tong trai na te anei zo chuan amu ve ta a zan laia chuan room deuh thawm ni awm tak ka hria a ring vak lo jing khua lo vara kan tho sap sapa dariat le chan ve vel a vakai tho kan tum chu dam hmel reng alo puto alo na sat taka ngai sak hmel a puwa hlau mit meng le thlabar lutuk hmel a ang ber mai ka thian pa thina ruma chuan tu ma kan riak ngam ngai to lo ani thomak pui hriat tur a om renga mak deuh mai chu chung thawm ri chu meiche thawm an ni tlat thung ani vai pa thla ziak tu pa te sathing fapamal keima thil ton ve nge ania do ta tel lo kumriat kal ta mi kha ani nulongo tak kamita chuan hmel thatak le nu hnap mai sammong bor vo phanap nen hian kanin ngai zonga anu chu marami ania a pasal thi atanga kum somral nuwa kabial nu chuan vai hang chi pasala anei ta ani kabial nu pahron chuan lo a siam thina kolen chuak chiarin a fe thina tum khat chu radio kengin lowa chuan a fe a chu a radio ken chu barma mi pakhat hian a lo i ru em ani che kang chu rama chuan a bei chiama chempuin a sat ngek maya mun som ni don laia thuk tak takin a sata a ruang chu lui kor a paya a thla a hran ka rin em awangin bial nu te pa ma ni se khohar ina chuan ka riak du lova ma se valu paten min phut lui tlata wangin hre tak chung chuan kain pulut ve a thawm wang alo nga hle ani chek aniang chu khohar ina riak te chuan laman lo siam vek hi alo nia ka ria ve zan kher chu ka thian pa nen chawa riak tur hi kan lo ni reng maya ka thian pa hi chu hlo nei vak lo chi hi ania hemi zan hian tlem alo kamnam ve bok nen zandar ko arik meu chuan chans ka peng cheu ti a chuan lam siamin pindan lampanin min kalsan ta a minit nga po a rifel lawang tia chuan a hnar zui chu ani tamaya kabial nu nen chuan taplanga chuan kan thu a zandang anglo takin hemi zan hi chu kan tong tlem dun kher mai zandar ko le chan ve a rivelin ka hria kom chak lama tangin vok rual le bong rual ron tlan thari hum thom hi kan hreta a reilo te a varanda ron lon kai ri hi kan hria a furlai ania hemi zan hian ru atam em awangin karena om lova khon var kan chi chu mi rual chuan kan khon var chu chem hlum lui ang hian amit mia maya kong khar pui chu na fatran hian ain hong zuya che ka tlari tur zui kabial nu hlawlu tuk chu arak tur maya chu mi rual chuan pindana kabial nu muhil chu ringmang kheng hian arak chiam boka hei min pui ru kabula mut atumania tin arak chiam maya ka thian pa muhil po chu amut na room le lamatang chuan aron tlan chuak ve ngala kan hlawlu tuk kha kanin rak rin siak hi anir ngot mai then om kho veng te an ron tlan khoma thil om zia kan soi veka hemi zan hian kan zawa in ko har chung te nen lamin kabial nu pute te ina kan riak phaya atuk zana tang phei chuan tu ma kan riak ngam to lova an ma ni ko har chung te ngei po thakhat chung te meu chu an ina riak ngam to lovin an pute te in lama an ria pha ta ani
tin thlan hi liam hnua an kom thlang pa zan zung point alo hmu ve ani awma reife adam lo pha adam hnua ti hian kabula nge soi zandar som pahnih vel ani in ka hria zandanga po zun chuak ngai lo hemi zan hian soi hlei thei lovin ka zuna chuaka a hma thil thleng eng kim kha ka hriat ve vek awangin mawi lo po ngai tu lovin tridekin varanda atang ka zung tur tura hemi zan hian thla a eng tha hle a ka han hoi chho chu kan kom chhak pa nena ek in kan in sak tawm kan in karami bang ngengin alo ding dum zul maya asam hi pial em mai hian abras chowa ka en renga chet na chang po ka hreto alo chutia ka en reng lai chuan voile khata min han chiat khum thut mai chu a hang boxia a hala chu rap thlak khopin a vara karak thota hnung zonga kong ka biang ka in pal chia ka hria kalo har chu khuma kalo mudiama ka chung ten min lo bial laya tun thlen ka ngai tu chu changa piangin ka tiril khura ka thawa laman tlat zel tina soyani